Chibai ule wai le Artui ka Kanpawlh dona Artui pumni Thingmarcha chitlem chili powder kan duzat kan telang uluk dewin thatakin kan cho polang wai pek khat cheng som man chi nen ka siam polanga amasala vel hi ka phor chhuaka marcha lo om tel lowa chili powder ka tel to thowa kati som veka Artui le wai hi ain mil moi tok kan ti kan polang du dan te in ang lowa Artuya katela wai masala katela wai hi al ema wangin Artuya chi katel tam lowa dhania katela dhania aya ba khor aman theya thatakin kan cho polang thataka ka cho pol nuwa duai na takma ma a tui ml som thum kaleya tui kan pol dal hian a mineral thadwa wai hi hel ei thei ma ni se tel tam vak lo kan tur milin kan telang tel po lum ve to a purun sen kan du tam dana zirin kan telang purun sen hi ti hian phar deuh hlekin kada a purun hi chuan min tur ani lawa Artui le wai cho pol katel ngala acha deuh hlek hi ka chok pharang purun hi kan chuan min ngal chuan Artui hul meu chuan a ut man thina chuwangin phar deuh hlekin ti hian ka choka ka china me hi alai hol aya hniam deuh hleka ka da a Artui a hul ve deuh thleng ka chuangang akara kan soi veanga abette oma hlau oma ti hian Artui po alo ro ve deuh that to a kaletang le fim khur hi angai ve lutuka ake du a in muthia manga arong po moi purun te po min to a ka chin le a Artui hul that thleng ka chuangang minin ni vel ka chuanga a min thato a atui lutuk lo siam ve ro ka chenil min thlir saka wangin kalome